ไม่นิสมปฐุมสังนิสมนิปารุกอันนี้ซาอุดิอาระเบียเห็นอารุกินอิรันอันโลกาเวทีตัวนั้นเห็นนิวส์นารอนรีพอร์ตเลยตัวนี้มานี่นิมินานินกับเชียยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์เตขานินอารุกินอิรันรำชูงไงอิรันรำเบย์เพื่อนเราวัดหลักเต็มรีพอร์ตตัวนั้นให้ซาอุดิอาระเบียพอเห็นเราบางปีเล็ดเหล่าไว้นี่เห็นนิวส์ให้กันเรียกกันสวยจ้าวงจุดมีกันทีมฮาจวนให้กันเอ็นฮาวล็อก Saint Anthony's Higher Secondary School chuan kum sang hi somni paruka tanga sang hi somni pasari academic sessionatan class 11 arts admission kan hongle ta e kan zirlai te talent ho chuanan co-curricular activities rang school sport field trip picnic excursion teachers day le adangte ro pui taka man pui thinan ni experienced teacher ten pathian thune na no pangan zirtirna le an kai hoina skula hian admission ron ti vero le Saint Anthony's Higher Secondary School Tlat Lili Veng hey phone number antar langa class 11 tan admission an hong me kani hinohan ve ve theu don ania ole to chuan kan react tanang United Arab Emirates so te khan be pen lo thaka mo khatia ma se alo ni lo hey Saudi Arabia po hian in lo thak ve tlat mai ni February ni som ni pariat atanga March ni som ni February ni som ni pariat atanga March thla khami chung khanin Iran hian in Saudi Arabia a mun poi mo tak kha abe chana ni US le Israel te khanin Iran khan be phota chumin huwa chuanin Saudi Arabia hianin be atokani Iran atang hian Riyadh bula te tin an oil infrastructure tin an airbase pakhat Prince Sultan airbase kanti le Aramco facilities bula te Saudi Arabia hianin be atokani Iran atangin ti chuanin incident pakhat thiltheng pakhat poi mo de o ma chu March ni hnia khan Ras Tanura Aramco refinery hi Iran lampang hianin an be sakani Saudi Arabia te himo chu wang chuanin Saudi Arabia te point thina rim ngotang phubalak te pon sak veang atia lawin ven ringot kha ani tan kha chuanin athana thlak ve don atlom thlak ve don ani achan chu ram hosa mi zong zong kan hriat lar kha ani ve boxia ti chuanin Saudi Arabia chu aron tong chuak tan sarkar kha miron bele ani chuanin Iran te hian apoi viawang tian zo hanin warning kha an pelet ve ta ani ti chuan March thatir atanga March thalai holvel chung khan Saudi Arabia hi mani inveng ang ngar om kha an latumani achan chu atira kha choni Saudi Arabia te hian in Iran ne na direct ka indo kha andu lo awang khan enge tlan chia dan kha anjong ve ani achan chu indo hi chon in thil tha ra tha hi a chu lo ti kha Saudi Arabia te chu an alowa chu wang chon an thachi gani tin Iran nen in nei china thatak an nei zel thei kha andu boka tin Saudi Arabia hi atira kha chodin direct in telvelo ma se United States te nen hianin engtin ten mani intelligence te an han in share an han in pui thin kha ani ti chuan hudan kaldewa Saudi Arabia ram shwai tu te chuanin indo hi ti top toro u chu ti ani lo chuanin Middle East nge rampum Middle East pum pui hi aboi don kan indo don khatiang khanin Iran lampang kha anwa bia an thil ani news channel ate media ti pokan mu thin khamo khatianga Saudi Arabia ram shwai tu te an tong chu mek lai khan Saudi Air Defense te chuan Iran atanga drone le missile ni tin deuh thowa Saudi Arabia lam hoya an ron ka lu kha Saudi Arabia Air Defense te chuan in an lo intercept mol reng bok ani chu wang chuan US le Iran in dolai hian Iran hian Saudi Arabia hi abei ven sakhop maya achan pakhat chu Saudi Arabia hian in US pai hmun atam em ani ti chuanin March thatop ve ra tang khan Saudi Arabia chuanin arukin ati dan kha thlak ve ta ani khatianga lowin veng ringot lo khan aning ve to ngang ni turani March thatopania heta tang hianin thil a in thak theng ta ani Reuters le report sang ina atar lan dan chuan arukin March thatop lampang hian Iran ram chunga Saudi Arabia hianin phubalak na military airstrikes retaliatory airstrikes kan ti ang kha abei chho tan ta ani hei hi apoi mo ani achan chu hetianga Saudi Arabia na direct ka Iran a han be hi he thil hi avoi khat thena ani Iran hi voi khat ma alaka bi ngai lawa Saudi Arabia hian achan chu ram thil ti theyan ni ti a hre ve tho Saudi Arabia hian ram an alo an ram shoi tu te himo amar chu mar thatop lam pang han an do theinei na thlin ta bik lawa chu wang chuan avoi khat na atan Saudi sipai te chuanin direct in Iran hi an han be ve ta ani report ina atar lan dan chuan Saudi Arabia Air Force te hian he be pui hi an thak ani an Air Force ten mo chuan an soile dan chuan tit for tat retaliation an te om zebera chuan ha mit aya mit khatiang kha ni mai
Iranina missile rod ka chon Saudi Arabia khan kaplet ve khati khanin Iran khanin khati Saudi Arabia khanin Iran laka phuba ala chove ta ani he thila hi boina na sajok achualo na turte le middle east nakina indo te po ala re ve aga o ram in then ram enge in then omte chu in mel ma anga khatinga omreng kha thadon lo ti Saudi Arabia khan an thria da wang khan an thukru ve tang ni hei thuru kangin an lo wong ve ngarani soi tong khanin Saudi Arabia hian in engwai nge abi Iran abi let ve kan ti so achan kha chu achiang ani chan chu Saudi Arabia da abi let na chan chu Iran khana be na sa ema chu wang chon phuba la ve a amaro chu Saudi Arabia hian in enge avabi ti ero kha chu chu tu thleng hi chuanin thil chiang ala om lawa Saudi Arabia hian in Iran abi let ti ero hi chu achianga eng tak nge Iran ram chunga hianin avaka fu ti kha chiang law hei United Arab Emirates se kha chuanin Iran thliarkar pakhata kha military infrastructure te kha abi ti te kha mi thleng khan report om to amaro chu Saudi Arabia lampang ero hi chuan eng tak nge an vaka fu an va be ti kha thilero kha chu soi official ta confirm ala om lawa ma se achik mi te analyst ina an soi dan chuan Saudi Arabia te hian sipai infrastructure te drone han ka chuana mun ang chi te tin bung roda thatna mun te le Iran mun poimo rang te kha Saudi Arabia lampang hianin an ka plate ve ni ti athiam zok te le a zok te chuanin an soita ani Saudi Arabia hian he thile hi thuru gangin a wong thleta a chan chu middle east a boina lian zok a chuakang ti a hlawa tin oil market hi a collapse vekang a chevekang oil man te po aron towa kang ti te po kha Saudi Arabia chuanin an hlawa tin direct taka Iran Saudi war a thengang ti te po hi Saudi Arabia chuanin an du lawa chuwang chuan Saudi Arabia lampang chuanin an thubalak dan po hi Iran ina Saudi Arabia an ron be zui zel to lo nan thei ang to ka in enge in sum chungin phuba an lo la ve ti na ani Saudi Arabia hian mo ti chuan Saudi Arabia hian an ti du mi lo bok chu khovel sheta Iran ti mol pho kha an du lo ve tlat mai ni soi tong khanin Iran hian missile te drone te anga sia tin an muslim dan hi tlem chuanin a muslim ate pen chini omel chini a oma soi ta lo loila a she kha chuanin shea ba kha chu soi vak chong loila ani nang lo ani Saudi Arabia le Iran ram an muslim dan te po hi mo chu wang chuanin Saudi Arabia hi an film khur an nasalo Saudi Arabia mi te an nasalo Iran ram mi na sakhop mai tia zo khanin soi tai la ti khanin a chiang vie wani an mi je te po mo chu wang chuanin Saudi Arabia hian tiang hianin arukin military operation sipai mangin sian sipai chakna mangin be pui kha an lo thak ve ani ti chuan April 30 lampa khanin Saudi Arabia le Iran te chuanin arukin ti mai la zoin on pani ram in kara te po khanin hanin be ton angchi te pok anti ziom ve zela hei Iran hian an la shelawani amaro chu Iran hian Saudi Arabia na be thin ti an la shelaw April 30 te hi chuan ma se Iran lampang hian zoi in Saudi Arabia abe te po kha atitlem chho ve zela ni khatianga ti tlem chho ve zel ta ka kha chuan Saudi Arabia te po khanin Iran an be kha ang te po kha anti tlem ve zela chuan he thila hi April ni sari le ni reta in ka hai puan ani theina turata da malak ani tak mavel khanin atheng ani ti kha kan thredon ania ti chonin Saudi Arabia te hian in US le Israel te a thopu yam ti chonin direct takina thopu ti report official taka mu thei ala om lawa ma se Saudi Arabia kan she tur chuan US thian thatak ania chuwang chuanin American defense system te po Iran missile drone laka lo in ven nan te po America ral thuam te Saudi Arabia hedin an hmang na sakhop mai ani chuwang chuan public takin Saudi Arabia hian in US le Israel te hi a thopui ti omlo ma se Saudi Arabia hi chuan in intelligence information poimo angchi sang kha United States sipai te hi chu ashil veinarin domatin Israel sipai te abi takin Mossad le CIA te po hi ashilinarin domani Saudi Arabia chuan mo ti chuan Saudi Arabia hian in mipui hmuwa hian engtin nge hetiang hian in news te aron viral ta boxia chu Saudi Arabia hi engtin nge om mo Saudi Arabia an fingkhop maya tuna hianin Middle East a boina sang zok boina na sa zok a chhuah lo da turin film khur takin tuna te po hian mi pui mu thei turin thu te po ala soi reng ani ti chuan Saudi Arabia hianin thei topin Iran te na in biak po thataka le in biak reng te po kha Saudi Arabia chuanin atum renga chuan indona na sa zok a chhuah lo na tura tan po hianin Iran te po hi thei to pa support kha chu ala tum reng thawani an finga ti to kha hei apoi mo em na san chu khovel history apoi mai na san chu Saudi Arabia hian avoi khatnan Iran ram chunga te hianin be pui han thak ve ta he thila hi apoi mo khop mai ani tin he thilina ati dan chian deuh pakhat chu
Saudi Arabia te United Arab Emirates te Kuwait te pon mania Iran si pai palin lo man khamo hei na ati lan chian deuh pakhat chu Middle East ram dang te hian atu la ni phot chuan an ma ni ram ven him na turatan atu la ni phot chuan Iran ram an be hre lo ti hi achiang chho to em ani ole ati zong kha toy si kim sianga kan han report thei chu ani video le kanin mulai theu donia